mi pano panghian a thian pa chu thinga vomin atluk nuwa lunga chuan alua tawa athok potop ta der mai ma se mita mutu ngei Anthony chuan chan chwa tum haulo chan hima hnekin khongai na tel mia lo chuan alu chu lunga ta ala sona ati zo nuwa inlam chu pan ta wang mai le thil swalati na korhak te chu hlipin chumi nuwa kongkhara han honga a thian kom ngei ber nu lo ni in lau thong tak chuan a fapa alo zong ani a thian pa nu chuan a thian pa remi chu I muem ti han zota Anthony chuan a mu lo thu luthin pa shilin ma se chungri la chuan lau thong hle mai remi nu ho vele a ruma le tle ngalin a thom no te chu khum noya thokru a chumi nuwa police motor po muzuin anom na muna no pangbo chu thil serious taka an ngai ani police te chuan atira luikam vela zongin an beidon nuwa mi puite chu remi omnan zot bok Anthony le remi chu in kom ngi tak ni in athil ti kha tumreng wang ni lo ma se police ten thon zo dan tura ro in ra man sa lok le a engma a chat lo thu soin ma se police te rulak pe nan hun kalta a remi le apa in nial boy thu a soi ta tat mai remi pa chuan uite lo thatin chu Anthony a chuan fing takin alo mang tangkai ani chu thil thleng chuan apa an rin hil tir nge a ring tlat boka chu vele police te chuan remi pa mungalin thu zo fia tur chuan police station a an hruai ta ngal bok achan chu apa in awite lo tha saka chumi wang chuan remi chu inata tan chuakin chu Anthony hian alo la she rukya wani atopa no pangbo chan dik tak chu tu te mai nan che theita lo nin hi liam nuwa an case chuan ma son lo hle in remi pa chu biakina tho soya an khopum pui chu remi zon puya tan somin an pui thiam po chuan du thlan tur dang nei lovin remi zong turin khwami puite chu naktu ka kal khom tur chuan in thu a chwa ta a Anthony an thuthara shiat vele a lau thong hle mai tlanga an zon vai chuan remi ruang chu mupal theireng an ni wangani Anthony mel pa ngai tak chu hlo na li rina khata enge ti don ber po chilovin anunga zui ruk chu tum tabok atoka khomi puite chu zui ru in an chet thlat lai te chu a en renga khothim ma zongin ma sen muzo ta chuang lo officer chuan voina tan du tok turle atoka local khom le tora shilin ala him tok lo ti Anthony po chuan a in chiang hle ni ina ho vele diru phili taka omin ma senu chuan a lo shiru karti a sheder si lo in noya chuk chuan anuin a thom no lo thuin chu kor chu remi thi ni nge ya hak khani ri lo te nuwa thudik engkim anuin a hri chuak to ni ti she thiamin ma sia fa pane ichunani wangin engma ani chuan soingam chuang lo Anthony chuan anu ma chon ngam lovin a hoi kwal nuwa a chhaule a chu che chwalna chuan ti pal wangin mi pano pang chuan a thian thabera thata a hun taka achung te shil talawani ning muzat nuwa an chan pa tha wang chuan an khwa trek na satak lain thlipo te na salhe a Anthony chuan lawin kongkhar cho khar ta wata anu chuan lo kwa watin chu vele tukver tangin thinga lo tlulu top maile anu chu chhuata vuthuin Anthony chuan a lau tak zet anu chu aw wak ma se har thei tlat lo mai karma chu khovela tak tak emni ti ngai to in anin chunga chuan tui hok alo lu tam ta hle bok anu chu in chunga po chho tumin ma se wani thak tak chuan anu chu alo har ta hlo mai le an pani chuain ko in chumi zan chu an tan thei ngil thei ni lo an khwa chu a chen he le in anin te karte po chevek mai le ma se Anthony tan chuan thil du takani tlat achan chu tlanga remi anzon na an chunzom theilok don lo wangani ram noi po chen he le in siam thatle nan poisa po ngai tam le a Anthony chu ha dam sutin ram noi chu lu na tang chuan a thli ringa remi thi na chu ka thiam lo ni ti athin lung taka soin thil thleng te chu nung chona tum ta a kumsom pangan huwa Anthony Polian to le in medical license po lo chuak ve ta anu mutur le chu rei lo te mang tura ron ho ni in chu khwa chu angai na lem lo hle bok achan chu athuruk engkim omna munani wangani chu muna chuan kar khat chau om tumin anu nen hun lim om tak tak man nuwa kalsan le mai atum bok remi unaw nu chuan ron panin
a unau nu chuan Antonia chu Remi thatu ni ti a she ho si lo ani la chuan engma shil thei bok si lo Remi unau nu nen chuan zan khathun mang dunin ma se tuna chuan chu thil ti chuan kumkhwain a phuar don tlatani ti reng a she si lo zanria doctor pa chuan tlang lampanin kutkorabun nuwa swadur mang chuan kumsom pangalta a taksa phum chu hai chwa tum ta tlat mai achan chu mundanga da sona du wangani chuti lai chuan achunga kar lo tlanin rang taka tlan chiat bak ti the nei le talo kumsom pangaliam ta atha achan pa chu rei le to ma se ari nangin thila thleng ta si lo chu muna thing tam tak chu tan tan ni in chu na chu an chun zom zelani chuan Remi ruang chu alo lalan ngei melani chumia wanga zan lai thleng thlenga torchlight ne na zong po ani reng ani ma se wan doi thlak takin chu taksa chu la chuak thei ta tlat lo chu khwa lo le te atanga ha dam ni re reng Antonia chuan anei thei lo ani a tho na clinic nei tu chuan a clinic chu Antonia leitir du in Remi unau nu chu ta chuan a thok ve bok chung zong zong chuan Antonia miril rubuai tak chu a hwal vel vek mai Antonia chuan angai tua tampo le alu te chu na a ma se ama ain anu chuan a twar zok kuminga moza a fa pathil swal ti chu lo thupui to a ma se ni khat chu thulomom lo a she tatlat Antonia chu che pa viau ma se Remi ruang chu an mutatlat mai le prosecutor chuan khomi puite ko khomin an ruang mu chu kumsom pangaliam to mi Remi ruang e ni thu soin ama thatu nge sampo lo min chumi DNA test mang chuan a thatu dik tak pon che thei don ani kumsom pangaliam to a khan an rin hel pakhat sam chu DNA test sak to ni in ma se chu an rin hel chu Remi thatu dik tak ani lo bok chumi omzia chumi pakhat kho chungai mo khopona biruwa twal thatu an om ti na ni an thil zon tur chu hau tak ema wangle kumtam takalta thil thlengani to wang chuan mishing chakna ringot man prosecutor chuan a phal talawa Remi pa du dan chuan DNA test tirwat ni ma se prosecutor chuan remati mai lo bok Antonia ro lo lom le in pathian chu lama atangtlatin a shia a khwa chunin hi khatnuwa chwa sana tumbok ma se Remi unau nu chuan a rai thu shilin ani ro chuan a oilawa nardan pheta ngai twale ta chuthila chuan mo phurna langam lowin ma se Remi unau nu chuan rohman na lo nei lok vek to si afange ni thorimi unau nu chuan soin Antonia chuan du thlan tur nei talo atopa Remi unau nu chu ani nge ngai ta ala top mai lo ning muzat nuwa khwa clinic nei tu pa chuan ron panin Remi thatu ni ti alo shiru kar mai le ma se Antonia ti chata du lo wang chuan azep tlat talo ni alaka phut pakhat nein a clinic chu enkol chunzom tira du a Antonia na pomlo chuan prosecutor le kha tur azia alok sa vek thosoya prosecutor do kana ale kha chu omngal ring thei tur thoshil bok atuka du thlan tur dang nei lo wang chuan OT in clinic nei tu pa chu chang tange nge a ani chu an kho clinica doctor thar tur ani ta kumthum anun aman liam le nuwa mi pakhat lokalin Antonia chu boina aron nuk lut le ta ani chu Remi thi na an rin hel ber khani in achan chu Remi bolai khan akar tlanga din wangani mase local chanjok tak chu Antonia sona peklet tumin Remi thani khan Antonia lau thong taka atan lai mu'a an in chan chuan asana local sanni in police ten thon zo fia chuan thudik soingei tuma se rin hel ka yang chuan om ta zo kani achan chu anu le mi pa chuan in leichi na nein Anthony veng him tur chuan alo nge na thudik chu je pruk alo ngai ta si ni mase tuna Antonia chu alen to wangle Remi ruangan mu to wang chuan athil ti thein nun hung ber chu fin fia na nu chha pek let le ni chu tho shiat vek nuwa Antonia ril ru thamwang to tak choron mangang le tanta thil diklo pakhate ti chuan anun pum puyang honga asiam thatna kong chu pum pelin Remi khovela chuan a cheng tatlat si khovela om chung chuan mangchi tak tak kara anuna manangai ta a ho vele Remi unau nu le achong te chuan zanria lo buat sain Christmas zan nge ni pona chuan vurna se takatlain thudik chu vurin akhu bo po ani mai thei ma se vural vele alang chuak thei reng boksi thudik chu sha reng ni ma se Antonia ber chuan a she thei tlat lo atopa zo na hlira khat mi pa lo ni le ta ni